November ninga zirtawpni 2021 kan lo thleng ve leh ta reng mai. Ngaithlatu leh thlirtu zawng zawng te in zavaiin chibai tha mi kan hlan a che u. Myanmar ram buaina thu thar kan han puang leh dawn a, zep then nei miah lovin kan han sawi leh hmiah hmiah mai dawn a ni. Myanmar sipai sorkar chuan America ram mitmei venna chhete pawh nei hauh lovin sipai sorkar court chuan thlanga chhung lung ina an khung tawh American journalist Danny Fenster bail dilna chu an hnawl sak a, thubuai thar siam belh sak a ni leh ta zawk niin a lawyer chuan a sawi. Danny Fenster hi thu thar dik lo leh buaina chawk chhuak thei zawng thu thehdarh ah puiin thubuai hi siam sak a ni tawh a. A thubuai hian thiam loh chantir a nih chuan kum thum thleng lung in a tan tir theih a ni. Hei bakah hian Myanmar sipai sorkarin dan pawna a hnawl pawl te nena inkungkaihna nei a puhin Unlawful Association Act a bawhchhiat avangin thubuai siam sak a ni bawk a. He dan hnuaiah hian kum hnih tanga kum thum thleng lung intang tura hrem theih a ni. Fenster a lower Thanzo Aung chuan Fenster hi Nilaini khan Immigration Law buatchhia a puhin thubuai siam belh sak a ni tih a sawi a, hei thlaruk atanga kum nga thleng lung intang tura hrem theihna a ni. United Nations-a US Ambassador hlui Bill Richardson-a'n Myanmar a tlawh laiin court chuan he thuthlukna hi a lo siam a ni a, Bill hi sipai sorkar hnuaia Myanmar-a mihring dinhmun Harsa taka ding mekte tanpui dan turte sawipui tura kal a ni. Fenster hi online news magazine Frontier Myanmar a managing editor a ni a. May ni 24 a Detroit-a a chhungte hmu tura a zin chhuak tur chu Yangon International Airport-ah sipaiten an man a ni. An man chhan hi chiang taka tarlan ni lo mah se, nikum lai hawl vela a chhuahsan tak online news service-a a hnathawh kaihhnawihah thubuai siamsak a ni. A lower hian sorkar laka hela puhna thubuaia bail dilna chu sipai thunun court chuan hnawlin judge chuan dan hnuaiah chhuah zalen theih a ni lo tih a sawi a ni, a ti. Fenster an khungna Yangon-a Insein Prison Court-a hearing neih a nih lai hian media leh mipui lam an tel phal sak an ni lo. Judge chuan court hian chak zawka thubuai a chinfel theih nan vawiin atanga inṭanin kar tin zirtawpni apiangin thutkhawmna nei tura a rel thu Thanzo Wong chuan a sawi bawk. Nilaini vek khan rorel lai sipai sorkar chuan Southeast Asian palaiin sorkar an paihthlak taka hruaitu Aung San Suu Kyi hmuh a tumna chu an lo hnawl sak tawh bawk a ni. Sipai hotu Vice Senior General Saw Win chuan ram dang palaiin thubuai nei mek hmuh a tum hi an ram danin a phal lo tih a sawi. Chin State Kanpalet Township chhunga CDM leh Non-CDM te engtianga an chung thu rel tur nge tih chungchangah dan, policy, siam a nih tur thu Kanpalet CDF pawlin an sawi. Chutianga dan hria ziak turin CDF Kanpalet pawlah International Law leh kaihhruaina Chin hnam dan te leh human right lama mithiam te an awm thu pawh an sawi lang bawk. Ministry of Administration Department Working Department zul zuia CDM leh Non-CDM list puan chhuah a nih hnuah CDM a tel ten mihring hming CDM list a tel an en chian a ngaih thu Kanpale CDF pawl chuan an sawi. Department of Ministry lamah CDM te chu non-CDM a inlet tura pressure pekna a awm thin a, chutianga nawrtu Department-a Military Council hming list te chu hriat a nih tawh angin Chinland Defence Force, CDF, kan palet chuan a remchana hmun apiangah chung mite chu dah that an tum thu pawh an tarlang bawk a ni. Myanmar ramah sipai inthuneihna an lak dawn tepah International Monetary Fund, IMF, in Covid 19 dolet nan Myanmar ram chu US dollar makta duai 372 zet a pe a. Chu pawisa chu Military Council kutah a khuang chair bo hmiah mai niin IMF chuan November ni li khan a sawi. Chung tanpuina sum chu Myanmar rama thawn a nihna thlariat chuang ni tawh mah se, Covid 19 dona leh harsatna tawkte tanpuina leh chhawmdawlna pek a nih leh nih loh hriat theih engmah a awm lo thu IMF thupuangtu chuan a sawi a ni. Tuna Military Council sipai sorkar chu Aung San Suu Kyi sorkar NLD angin langtlang sorkar a ni lo a, sum hmun dan chungchangah transparency a awm lo niin an sawi bawk. Covid 19 invenna leh dolet nan IMF in kum 2020 June thla khan US dollar makta duai 356 chu first installment ah a pek a, Chu sum nena inkungkaiin NLD sorkar chuan Myanmar cheng makta duai zah aia tam contract project hnathawk zawng zawngin hriattirna pek ni se tih chu an remti a. Chu bakah Myanmar ram General Auditor Office pawhin Covid 19 nena inkaihhnawih chanchin chu thla thum dana report pe chhuak turin a remti bawk a ni. Myanmar ram tana US dollar makta duai 728 zet chu khawvel ram hrang hranga income nei tlem rama hriselna lama an hman atan leh Covid vanga chhungkaw harsa te tanpui nana tih a nih thu IMF lam chuan an sawi a. Mahse, sipai thuneihna an lak hnuah eng report mah chhuah a awm tawh lo a. Report hnuhnung ber chu NLD sorkarin January ni 24 a a chhuah niin Kut kawr, hmai tuamna leh damdawi te lei a nih thu an tarlang a ni. Chuvangin, tun hnuah chuan IMF lamin thuneihna latu Military Council chu tanpuina a pe chhunzawm tawh lo a ni. Sagain Region Kalimiau chhim lam khua Nat Chuang, Natu Miau leh Chuangkuah khua te chu sipai ten November ni hnih chhun dar 12 atang khan November ni thum chawhnu dar hnih thlengin laipui hmangin an sai ulh ulh mai. Chenna in thenkhat an hal a, dawr an ruk a, thi pawh an awm thu tual chhung miten an sawi. November ni thum zing dar sarih leh a chan ve vel atangin PDF Kalay leh CNDF mipui veng himtu pawl tang rualin Pan hmun chaung lei bul lung lung herna khawla inkulh sipai te chu thuang hnia nawrin an bei a, silai lian leh te hmangin an kap bawk a, darkar thum chuang an inkap tawn tih hriat a ni. Natmiau khua Kawnini Lin pawh kahhlum a ni a, tual chhung mi pakhat chuan Natmiau khua Kawnini ruang chu hmuh a ni a, sipai sual hoin khaw chhungah bomb an phum tih hriat a nih vangin luh chhuah ngam a ni lo va. November ni hnih chhun dar 12 vel atangin silai lianin an kap tan a, November ni thum nimin chawhnu dar hnih vel thleng khan an kap a ni ber. Silai puak ri zat pawh chhiar sen a ni lo. Nat chuang khuaah hmeichhe naupang pakhat leh kum upa lam pakhat an thi a, chenna in te pawh an hal a, dawr te pawh tichhiahin an rawk a, an rawk fai hneh hle nia sawi a ni. Nat miau khua U Chi petrol dawra solar, battery, khawl te leh petrol te pawh Military Council sipai te hian an ru fai vek a, petrol dahna tanki bul lawkah laipui mu a tla mahse a kang lo hlauh niin tual chhung miten an sawi. Tual chhung mi pakhat chuan zing thawh hmain inkap ri bawm puak ri kan hre hmasa a, zing karah laipui vei khat an kap hman a, khaw chhung mi zawng zawng chu puithiam school chhungah an biru vek a ni tiin a sawi. Tun thlengin Nat Chuang, Nat Miau leh Chuang Kuah Kuah Military Council sipai ten chenna inrawkin thil an ru chhuak a, an hal bawk niin thudawn a ni. Kalay PDF Battalion 2 a thupuangtu chuan November ni hnih atanga sipaite nena an inkahna ah tual chhung mipui veng himtu pawl lamah tumah hliam an awm lo a, sipai lamah mi sawmnga chuang an thi a ni tiin an sawi. November ni hnih khan Sagaing Region Kalimiau, Natchuang, Natmiau khawbul, Kalay leh Gangaw motor kawngpuiah motor pakhat chu PDF ten an dintir a, an din duh loh vangin an kap zui a, tuna Kalimiau sipai hmuna awm mek Major Thannain a nupui chu kahhlum a nih thu dawn a ni. November ni thuma inkahnaah sipai lam laipui avangin civil pakhat a thi a, midang pali an hliam a, tlai lam dar thum velah firfiak sipai ten nak chuang nat miau chuang kuah kuah lutin Chena in an suasam bakah chuang kuah kuah a chena in pathum an hal che a, tlai dam dar li thlengin firfiak sipai ten chuang kuah kuah atanga Hakha lei khaw lamah laipui an kah chhuah reng thu PDF te chuan thuchhuah siamin an sawi. Chin State Matupi leh Mindat kawng mel 45 inkarah Burma sipai leh CDF Mindat inkarah November ni thum chawhma dar sawm atanga dar 11 thleng khan inkahna a chhuak a. Sual sipai ho laipui mawdawng palin CDF Mindat a kum 73 mi chuan mipui tan a nunna a hlan. A fapa chuan a social media page ah I faten khati khawpa kan dan behna che karah dikna leh sual indona, mipui leh ramhuai sipaite indona mahni nun thapin ral hma tawngah kal i ni a, ka pa i muhphurhna chu i hlen ta. He revolution a nunna hlan zawng zawng te rualin i fapa hian chibai ka buk che a, ka pa i hnena rawn thleng leh thei tawh lo i fapa hi min ngaidam dawn nia ka pa tiin a ziak a ni. CDF min dat thupuangtu Ko Yoman chuan Kan kah zawh hnuah kan tawlhkir leh laiin laipui mupuak a dawng palh a, a boral ta a ni. Ani hi Education Department hnuaia thawk thin pension tawh kum 73 mi ni a, kan vaiin lo tel ve lo turin kan dang a, mahse a tum lui tlat a, a phur bawk a, laipui kah fuhna hliam a nat em avangin a boral ta a ni tiin Khit Thit Media a hrilh. Nimin lamah pawh sipaite leh Mindat CDF te inkarah inkahna chhuak leh mai thei dinhmunah a awm niin Ko Yoman chuan a sawi tel bawk a ni. Shan State Maiwai khua IB 335 a sipai tang mek Chin mi Military Council sipai Hau In Lang Private Number 519703 chu Chinland Defence Force tawnzang pawl a zawm thu dawn a ni. Hau In Lang chuan Military Council sipai hnuaia a thawh duh tawh lo vangin September ni sarih khan a hnathawhna Maiuai khua chhuahsanin mipui veng him tu pawl lamah a tang ta a. CDF Tonzang pawla thupuangtu Than Chuan Mung chuan keini pawl chuan tun dinhmunah chuan CDM lut sipai te leh Police te lawmman kan la pe ve thei lo a, mahse mipui lama tang duh an awm chuan min rawn be pawp thei reng a ni. Lawm takin kan lo welcome reng e. An duh chuan hmun him lamah kan hruai thei bawk tih hi kan sawi duh a ni tiin a sawi. Burma sipai chhuahsan tu Hau In Lang chuan CDF Tonzang pawlah chanchin a rawn hriat tir avangin lawm taka an lo welcome thu CDF Tonzang pawl chuan November ni hnih khan thuchhuah an siam a ni. CDF Tonzang hi Chin Revolution pawl 12 intelkhawm Chinland Joint Defence Committee member zinga mi a ni. National Unity Government, NUG, sorkar hnuaia Ministry of Finance and Foreign Investment Department Minister U Tin Thun Naing chuan Awnglan Hlui Chi Nui U Ti Lottery chu November ni nga atanga hral chhuah leh a nih tur thu November ni li a press conference a nei a sawi. Hei hi Military Council kuta pawisa lut lo tur leh NUG tana sum lak luh theih nana ruahman a ni. Nui U hi zawrh chhuah a nih hma atangin dan leh kaihhruaina kan siam hmasa a, chuvangin he lottery chiah hi official lottery a ni a, Awng Bali chu danin a pawm tawh lo tih kan puang nghal duh a, tun chu enchhin a ni tawh lovin thlatin zuar chhuak thei turin kan inpeih tawh a, November ni nga ah official in kan zuar chhuak dawn a ni. Kan enchhin lai ang bawkin mipui lamin min bawr leh sup sup turin ka ngen duh bawk a ni tiin a sawi. Nu U Lottery hi August ni 15 atanga ni 19 inkar ninga chhung vel lek zawrh chu a ni a, chutah chuan lottery ticket nuai hnih leh a chanve hralh chhuah niin pawisa chiat nuai sanga chuang hmuh a ni. Tuna zawrh tur Nu U Lottery chu chawhma dar sawm atanga zan dar sawm hawn a ni a, a lei dan tur leh hriat tur pawimawh te chu Nu U T official page ah en theih a ni. Military Council hnuaia Central Bank chuan an ram chhungah pawisa faia sum inpekna reng reng chu cheng nuai 200 aia tam lo tura bitukin khuahkhirhna a siam. Chu chu pawn lama nuai za chuanga thil inleina kalpui sumdawngte tan harsatna thlentu a nih thu sumdawng tam takin an sawi. November ni thum khan Central Bank of Myanmar chuan thil inleina reng reng chu nuai 200 aia tam chu pawisa faia inpek loh tur tih thu chuan siam a, chung bituk chin aia tam pawisa lama indawr turte chuan banking system hmangin digital hmanga pawisa inthawnna, mobile banking leh internet banking hmanga inpek emaw, bank card, cheque, PO leh account transfer hmangin bank kal danga pawisa leh document kawh hmuh tur awm thlap a, pawisa inpe chhuak turin Central Bank chuan order a chhuah a ni. Chin State Kanpalet Township Chindui khuaah Burma sipai nena inkhuai nuainaah sipai panga thiin sawm velin hliamna tak an tuar thu Chinland Defence Force, CDF, kan palet hruaitu pakhat chuan a sawi. Chindui khua Phawtuisin veng chung lamah Military Council sipaite leh CDF kan palet te chu November nili zing dariat atanga dar 11 thleng khan darkar thum chuang an inkap a. CDF kan palet thupuangtu chuan Military Council sipaite chu kan awmna control area bike hmangin an rawn tlan lut a, kan lo kap a ni tiin a sawi. Sindui khua Military Council sipaite chu an inthlak kual reng a, a changin an tamin an tlem leh thut thin a, chuvangin eng battalion sipaite nena inkap nge tih chu hriat chian theih a la nih loh thu a sawi. Military Council sipaite chu bike pakhatah sipai pathum chuangin bike sawmah mi 30 vel chuangin CDF kan palet lam awmnaah an va lut a, inkah zawh chuan sipaiten an pawla thi leh hliamte chu thir chhuakin an tawrh kir leh nghal a, CDF kan palet lamah tumah thi an awm lo thung a ni. Chin State, Luanggi leh Chindui khaw inkarah eng lir theih mah kal lo tur leh loh theih lova kal ngai a nih chuan phalna la chhuak turin CDF kan palet chuan thuchhuah an siam bawk. Myanmar sipai ten October ni 29 2021 a Chin State a Mizo khua Thantlang khua bomb an thlak hnuah Mizorama Tuipui Ral Group yma huam chhungah raltlan mi 10,000 chuang an luh belh tawh. Champhai District-a Tuipui Ral Group yma Secretary B Challianngura hnen atanga thudawn danin an huam chhungah hian nimin khan Myanmar raltlan 2830 vel an awm mek a, October ni 29, 2021 hnuah mi 10,000 chuang an lut tawh. Khaw pathum chu khaw puma Mizoram rawn luh duh an awm a, mahse lo dawl zawh loh hlauhthawhna avangin khaw puma lut thla lo turin an inchah a ni. Bichal Lianngura chuan mi engemaw zat rawn luh belh mahse harsatna lian tham an nei lo tih sawiin hmalak dan tur kan thiam viau tawh a, ei leh in turah harsatna em em kan tawk lo a, an zinga tam tak hi chu khawsak harsa lo te an ni a, ram danga chhungte nei an ni fuar a, anmahni ei tur leina nei te an ni hlawm a ti. Covid 19 vanga inkhung hran ngai thin chu an buaina ber pakhat a nih thu a sawi a, Myanmar sipai ten October ni 29 Hakha District chhung Thantlang khua an beihnaah hian in 60 chuang a kang a, chung zingah chuan biakin pahnih a tel a. Hetih lai hian Hnahthial District chhungah Myanmar raltlan mi pathum an luh belh a, nimin chhun thlenga District chhunga raltlan awm zat chu mi 2313 an ni a, an zingah chhungkaw 419 an tel. Hnahthial DC Pisa chhinchhiah danin khaw hrang hranga raltlan awm zat chu Thingsaiah 303, Cherhlunah 88, Bualpui H-ah 55, Ngharchhipah 69, New Ngharchhipah 456, Tarphoah 67, South Chawngtuiah 25, Khawhriah 62, Tuipui Diah 30, Aithurah mi 14, Leiteah 11, South Vanlaiphaiah mi pariat leh Hnahthial khuaah 228 an awm a ni. Myanmar ram buai vanga raltlante Zokhawthara lutte Zokhawthar khawtlang school paliah an len tawh lo vangin khelmual playground-ah riah buk relief camp sak sak an ni. November ni khat 2021 atang khan Zokhawthar khawtlang chuan raltlante chehna tur riah buk relief camp sain khawtlang pum huap hnatlang nei a ni a, Branch yma hnuaia section tin te hnatlang neiin hnatlan chhunzawm zel a la ni. Relief camp pahnih sak mek hi a dung feet 800 leh feet 68 a vang feet 20 a zau tur a ni. A chung rangva, a bang dap, a chak atan thingtuai leh khum plyboard ah an phah a ni. Zokhawthang Zokhawthar khawtlang chuan raltlan te tan hian khawchhung in tinah ve bur donation an khawn sak tawh bawk a ni. Tun dinhmunah hriat theih chinah Mizoram pumah Myanmar atanga kan Zohnatlak unau Mizorama himna beiseia rawn raltlan te hi mi 10,300 atanga 10,400 inkar vel an awm tawh mek niin hriat a ni. Awle, viewer te hnena ngenna i han zep ve leh teh ang. Kan channel min la subscribe sak lo viewer te zingah khan in awm chuan subscribe tih kha min lo hmeh sak ve zeuh turin kan han ngen chauh a, subscribe tih in hmeh hnuah notification bell kha in hmet anga all ah in dah dawn nia. Kan video upload thar te in lo hmuh a, in lo dawn nghal zel theihna turin in tan pawh a remchang zawk dawn a. notification bell in hmeh a all a in dah khan in lo dawng nghal zung zung zel thei dawn a ni.